Chibai leh vek ule kan channel a rawn leng lut te thinlung takin in lakah lawmthu kan rawn sawi a in tan story ngaihnawm tak tak te la rawn chhawp chhuah zel kan tum a kan channel min lo la subscribe sak lo ten khawngaihin min lo subscribe sak ula like comment share te kha a tam thei ang ber min lo tih sak leh turin in khawngaihna sang ber. Kan rawn ngen leh tak meuh e. The Mafia King Chapter 17 Luciano kha ti vut vut in kal suh ka chau a nia damdawi in ka chhuahsan ni a ni a. Luciano lah a phur bawk nen engmah ngaihtuah lo in a kal a min hnuk a ni hrim mai. Ka kutah a kai tlat bawk nen ka tlan hi a ni ringawt. Sorry i dam tih ka hriatna hian min ti hlim em a ni. Damdawi in kan chhuahsan ringawt pawh hian min ti hlim a tih chuan ka nui hak a. Hospital kawtah chuan reporter an lo awm leh teuh tawh mai. Mister King, Miss Smith kha a dam tawh tihna em ni? In innei leh dawn nge tih vel chu an rawn zawt sup sup a. Tun bak hi chu ka chhang lo ang che u. Ka nupui nen hian kan inthen lo va, inthen pawh kan tum hek lo. Inneihna pawh a hma ai ropuiin kan ti nawn leh dawn tih ka sawi e. Tin tun bak hi chu min tih buai loh theih chuan ka lawm hle ang. Buaina kan duh lo va, ka nupui nen hian hahdam taka awm kan mamawh tih inhriat ka beisei, tiin a chhang a. Maurice car kawngkhar lo hawnah chuan min thut luh tirin Maurice erawhin kan bungrua te car hnung lamah a dah thung a. Camera lah chu a la de chuai chuai a, reporter ho hi chu an ninawm lek lek thin. Tuma ngaihven loh hian awm ila nun hi a hahdam zawk ka ring hial mai. Luciano dar chu nghengin ka mit ka chhing diar diar a, ani erawhin ka kut a hum run thung. In thlen vat ka duh ka chau tiin ka ham bai bai a, ka beka a hmui rawn nawrin a nui huk a. Ka chena deuh i tihna em ni? Ka beng bulah chuan a rawn phun sup a. A tawng zawng chuan a thaw lum hak chuan ka beng chu a ur lum ham ham mai. Meng chhuakin ka melh kar a. I hur ka ti vak chu Maurice nen an nui huk a nih chu, an va han ngei awm dun tak. Ni e nizanah khan doctor te dan bawhchhia in kan mu dun a, a dang chu sawi kher lo mai ang. Luciano che duh thawh lutuk kha hmutu awm se chuan an rap hial ang. Kei atan erawh hlimna a ni thung. Ellie nupa nih chuan khatiang chu a ngai alawm. Hur intih ngawt loh tur mihring chuan chakna kan nei vek. Kan inthup thiam avang maiin midang insum thei lo te hi hmuhsit bawk hek loh tur tiin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a. A sawi dik viau mai inngaizawng sex hmang lo hi an awm lo vang tih theih a ni a. American ho phei chuan engah an ngai vak tawh loh hi maw. Ka hmangaih che ka tih chuan min rawn ti let ve nghal vat a, a darah bawk bawk chuan bei lehin ka ham leh bai bai mai. In kan thlen takah chuan ka en vang vang a, he in ka awm hnuhnun ber te chu ngaihtuahin tuna kan awm dan ka ngaihtuah let a, lu thing nak nakin Luciano kut rawn phar chu ka vuan nghal vat. He in atang ngei hian hlim takin i awm tawh ang tih ka tiam a che Alexandra, ka tih natna che kha ka ti reh vek ang tih ka tiam a che. Chuan hei vang pawh hian ka tihpalh tiin ka kut min rah sakna chu a fawp vang vang a, ka kut a rah ber kha inthiam loin a awm rei a. Tun thleng a hreawm tih zia a sawi reng zel. Daisy emaw hmeichhe dang tu pawh awm tawh suh se. I lung pakhat phut chhan I lung pakhat phut chhan ngei kha nih ka duh. Thinlung pakhat tan hmeichhe pakhat chiah a awm tur a ni. Chu mi ngei chu ka ni duh bawk tiin a awmah chuan ka bei chial a. Mate ho chuan chibai min lo buk sap sap mai. I ni reng tawh ang ka thawk lakna i ni a ka thisen zam i ni bawk. I tel lo chuan ka kim lo tih hre reng ang che tiin min pawm nawlh a. Eitur chu in peih tawh em a tih chuan mate ho chuan an peih thuh in an lo chhawn thap a. Kan haw dawn tih a sawi lawk dawn kan haw dawn tih a sawi lawk bawk nen chaw ei dawhkanah chuan eitur tui hmel tak tak a lo awm hnur mai. Khati khawp a Kan awm hnuah tun dinhmun kan thleng leh chuan ka lung lam lam a ti chhe thei nia. Chaw chu eiin ka ngawi ngar a, hetianga hlim taka kan awm lai hun kha kha hreawmna ka tawh lai ai khan a rei lo zawkin ka hre hial mai. Ellie i tha em? Luciano chu ka melh zawk a, Umm, hetianga kan awm lohna hi kum tam tak liam tawh ang mai niin ka hria. Mahse ka tha a nia, hetia nangmah nen chiah a chaw kan kil leh thei hi ka lawm lutuk tiin ka chah nuih hak a. Ka lamah rawn kalin min kuah bet nghal vat. Ka ṭah chhuah em avang chuan ka insut hraih hraih a. Ka chunga a thinrim lai kha ka ngaihtuah lo thei lo. Tunah lah hlim taka kan awm leh si chuan min ti lungchhia a. Ka ṭap lo thei lo, min huat lai pawh khan ka thlahlel ngawih ngawih che a. Chuan. Tunah ti hian inngeih takin kan awm leh thei hi ka mumang emaw ka ti fo thin. Min kalsan tawh miah suh aw, ka chungah i thinrim tawh lo ang tiraw tiin ka la tap deuh faih faih a. Ka natna te kha ka ngaihtuah let a mahse ka hmangaih miau avangin ka tuar thiam em em thung te hi a mak ka ti fo thin. Hmangaihna hi mihring min ti mihring tu ber chu a lo nih hi. Ka tiam a che Eli, na takin ka hliam leh tawh lo ang che. Ka bula i lo let duh ringawt pawh hi ka lawm asin. Tun atang chuan duat takin ka enkawl tawh ang che. Min rin leh avang pawh hian i bei ti dawng zawngin ka awm leh tawh ngai lo ang a a tih chuan ka nui sak a. Le, chaw ei leh tawh rawh le. Thil a lunghnur zawnga i ngaihtuah leh chuan hospital a kan awm leh te a ngai hlauh ang e. Inna lai ka hmu duk tawh lo a nia tiin ka bulah chuan a thu zui a. Kei pawh chuan engmah sawi tawh loin chaw chu ka ei nghal mial mial a. Luciano chuan min en ran bawk. Ei ve a tum tawh lo emaw ni? Ellie ke tiam a che na takin ka hliam leh tawh lo ang che tiin ka samah chuan a chul hliau hliau a. Ka hmai chuan a awm chu ka nawr tawk ringawt. Mei tho awm leh awm loh pawh ka pawisa lo. He inchhung ka chhuah hnuhnung ber a, ka awm dan kha ka ngaihtuah let hian tun kan dinhmun hi ka lawm em a ni. Tap tawh sul e, kha i hmelchhe zo vek dawn, min mutthilh san rengna tur thil ka duh tawh. Reng reng hleinem tiin min kuah hlu hlu a. Kei pawh chu insumin ka chaw ei lai chu ka ei zawm mawlh mawlh a. Luciano pawh chu kalsawn bik loin ka bulah chuan a thu ran a. A chaw ei chu min en char char, sorry. Ka chaw ei chu min en char char ringawt. I puar leh room ah kan hahchawl dawn a nia tiin chawhmeh ka neih loh deuh chu min suah sak zung zung a. Ka eikham rualin ka ha nawtin kan chhuak leh a. Luciano leh hnathawk te chuan ka che vel chu min lo en thap a, nuih te lam lam an ti za. Ka hman e, mu ang. Ka ke hi a kham ut ut mai tiin room lam chu ka pan a. Ama room ka hre chiang bawk a ka lut nghal thak mai. Ka hnungah min zui tih ka hriat avang chuan hawi let lovin khumah chuan ka bawk thla thlawp a, i inti na ang Eli a rawn ti deuh that mai. A hlauthawng hma tih ka hria, a chhan pawh ka nat hnu atang khan hote ah pawh min vengthawng em em a. Engtin emaw ka awm leh a hlau a ni ber. Hetiang khawpa min chan hlautu hi kei pawhin kalsan ka duh bik lo. Hlim taka awm dun ve ka duh a ni. Kan bul tan dan a fuh loin kan in kan intina tawn reng a. Kan tawpna erawh hlim takin ni thei se tih hi ka duh thusam a ni. A dup nawm em hi ka na thei lo tirawh lo mu ve vat rawh tiin Ka irh ak ak a, ka puar bawk a, ka thaw hle hle mai. Ka bula a rawn mut rual chuan ka kuah nghal thak a, min hmet rawh ka ke hi a kham ut ut mai pangchang zet chuan ka ti a. Hnial miah lo a, tho chhuakin min hmet nghal zat. Ka en kar a, a hmel tha zet te chu theihnghilh hlau ang hrim chuan ka en ngar ngar mai. Min duh ngawih ngawih nu a rawn tih chuan ka ner nang a, I ngeiawm kha a nih chu, min duh ve ngawih ngawih lo tihna em ni? Ngeiawm zet chuan ka ti hlak a, a rawn nui deuh hawk mai, ka at chilh hlum lo chauh che mawle, nang lah hian min melh sorry nang lah hian min melh puat i tum emaw tih tur hian sorry ka inchhiar tha lawk ang e aw min lo ngaidam teh u. A rawn nui deuh hawk mai, ka at chilh hlum lo chauh che mawle, nang lah hian min melh puah i tum emaw tih tur hian ka thusawi apiangin min melh rum em em zel bawk si a, i zuna uai hi thi si lovin ka nung chuang si lo, a thusawi te lah chu ner nawng nawngin ka en a, khawi atangin nge heng tawngkam te hi a zir thiam ni? A rawn inla zei lutuk chu ka ten deuh tlat, i tenawm ti hlakin ka thu tha a. Huat a hnekin a la nui kur kur leh nghal. Ka harh chhuah atangin ka lakah a dawh thei em em a, thinrimin min be ngai ta hek lo. A mi ze inthlak hlawk chu mak ka ti lek lek zel. Hetiang em em hian a inthiam lo ang tih lah ka ring hek lo. Mahse ka hmu chho zel chu a nih si hi. Khati kha kan nia, Eli bul deuha ka biak che leh i duh lo va. Zei taka ka biak che lahin tenawm min ti leh bawk si, i mak em mai a tih chuan ka nui hak ringawt. Ni e, ka phun chiar ve em bawk a ni mahse kei pawh hian a tawngkam tin hi ka lawm a, buaina leh harsatna awm loin hlim takin awm ila ka duh ber. Duh tawk tawh rawh mu ang a vawt lutuk tiin ka ke chu ka la sawn a, a rawn mut that rualin a ke karah chuan ka ke rawlhin ka kuah a, Eli naute pai leh vat vat rawh aw, ka duat tawh viau ang che u, inthiam lohna a khat chung chuan a rawn ti a, a kut chu la kangin ka fawp nghal zeuh mai, beisei ang i sawi ang ngeiin duat taka enkawl ka duh dawn a nia, a awmah chuan ka bei pah a, tehreng mai a hma a ka pek loh zawng zawng che kha ka pe vek ang che. Ka tiam a che Ellie, ka kalsan tawh ngai lo ang che tiin ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a. Nui sakin a tawp nan ka rinna che hi ti chhe tawh suh ang che. I ti chhe leh a nih chuan ka ngaidam tawh lo ang che Luciano. Ka thusawi chu ka ti tak tak. Tun hi a chance tawp ber a ni tawh ang, ka rinna a ti chhe leh a nih chuan ka ngaidam tawh ngai lo ang. Mutthilh tum chuan ka chhing a mahse ka muhil leh thei pek lo. Thawnthu min chhiar sak rawh Luciano tiin khum sira lehkhabu chu ka kawk a. Ellie thaw hak pah a a tih chuan ka melh nghek a, Min chhiar sak vat rawh ka muhil thei lo ka ti leh a. A pawm ta nge lehkhabu chu la in a keu nghal mual mual a. A ner sawk sawk avang chuan ka nui hak. Love story lam hi a ngaina ve lo va, kei erawhin ka ngainat ber a ni thung. Chhunzawm leh tur.